Pu VL Rema hi Pu Zabanga leh Pi Lianbeli te fa pariat zinga a milai niin kum sangkhat zakua 34 October ni 18 khan Aizawl Mission Vengah a lo piang a. Emmy leh High School-a a kal chhung zawngin Merit Scholarship a la a, chhungkaw khawsak harsatna avangin lam hnaiah leipui leh huan te neiin sikul kal hma zing leh tlai ban hnuah te a feh thin a ni. Kum sangkhat zakua 55 ah Matric pass-in Saint Anthony's College, Shillong-ah Intermediate Science thleng a zir hnuah Assam Engineering Institute, Guwahati atangin June sangkhat zakua 60 ah Diploma in Electrical Engineering a passed a. Assam Engineering Institute atanga Electrical Engineering pass chhuak hmasa ber pathum zingah pahnihna a ni. Institute of Engineering, India atangin kum sangkhat zakua 84 khan Fellow of Institute of Engineers, FIE, nihna leh kum sangkhat zakua 90 khan Chartered Engineer, India, CEI, nihna pek a ni a, Mizo zingah chuan Electrical line-a hetiang nihna nei hmasa ber a ni. April ni 26 sangkhat zakua 73 atangin Executive Engineer hna a zawm a, August ni li sangkhat zakua 84 ah Superintendent Engineer ah a kaisang a, May ni 21 sangkhat zakua 88 ah Additional Chief Engineer, PNE Department ah kaisangin February ni 28 sangkhat zakua 92 atang khan PNE Department a Mizo zinga Chief Engineer hmasa ber niin ni 30 June sangkhat zakua 95 khan a pension ta a ni. Kum sangkhat zakua 70 December ni 18 khan Pi Dar Chhingpui nen Mission Veng Biakinah inneiin fanu pathum leh fapa pakhat an nei a, tu panga an nei bawk. Pu VL Rema hi pahrisel tak a ni thin a, mahse upat lam chak lohna in tlak buakin zawi zawiin a khum bet ve tial tial a. January ni 16 2014 khan a khua a sik tan a, in lama enkawl niin a ziaawm leh mai a, mahse, Ni 23 khan nilenga khawsik sang tak a neih avangin tlaia Aizawl Hospital ICU-ah dah luh a ni ta a. A natna hi chuapna pneumonia a ni tih hmuh chhuah a ni a. Tlema hma a sawn hret avangin ni 28 khan cabin-ah sawn chhuah a ni a, mahse a zual leh avangin February ni khat 2014 ah khan ICU-ah bawk dah luh leh a ni a. Damdawiin a thawktuten uluk tak leh duat taka an enkawl laiin February ni kua, zing dariat leh min 40 ah khan min lo kalsan ta a ni. Vawiin February ni kua 2015 hi a thih champha vawi khatna a ni a, a nupui fanau leh a tuten an ngaih a zualin a pual a hriat rengna hun an rawn buatsaih hi chhungkhat laina leh thenrual tha ten min lo hmanpui turin a nupui Pi Darchhingpui leh a tu leh fate Chaltlang Venglai chuan kan sawm a che u. Ka chhandam tu min vengin a hnai reng, thil eng pawh lo thleng se ka him a ni. Thlipui leh ruahpui an min thuk ru a, a kut phah ropui chhunga, a kut phah ropui chhunga, a kut phah ropui chhunga, thil eng pawh lo thleng se ka him a ni, a kut phah ropui chhunga, a hmangaihna ang chhungah chuan min pawm, muanna thu te a awin min hrilh tawh, Pathian ngei chuan min ven vangin ka him, a kut phah ropui chhunga, a kut phah ropui chhunga, a kut phah ropui chhunga, thil eng pawh lo thleng se ka him a ni, a kut phah ropui chhunga. thleng se ka him ani.